Ole ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chibai ke buk chawa lom thu ka han thil bok chu ni tu in zinga chuan hei artui chhum min sa karon in chopa artui karon bol don ani artui hi chhum hi mi zowa chuanin nam sang sanga pawni thawang chu chumi lar tak ei tur lar tak ani a kan te chhum ten kan ei thina man na tam em artui hi hian protein atama sakna te po atama amaro chu ka han sai du chu ka siam mek lai hianin ti sa chak na lama in sum theilo in sum ngai si te tan khate ang chung kwa a kha kal zel anga te po nyang chu artui hi ei tam lo a hin zo ka ni ti kha ka han sai du tin ni video lam danga po kan sei to ang khan artui hian protein atama no pang thang lai te tan e tha ama ero chu i cholesterol atama wang hianin ei tam lo kha a tha zo kan ni artui tel lo po hianin a om theya amaro chu ei tam lo ei kan ei du ni chuan ei tam lo kha tha ke ni po kan ei tam lo hei hi tu in zinga karon ti mai po kan ei tam to lo hle ani artui hi amaro chu artui hianin chu me hi ti tui em me ya tu in zinga po hian artui bol mol te karon tilang don ani ei tu kan tam don lo wangin ka siam tam lo anga hianin artui chum sa kha kalo khe ta hianin a khe dan chu kan thiam vek anga artui chum sa khe dan chu thiam lo kan om ka ring lawa hianin mi pali hi karon bol don ne hian kan zeyanga som lutuk si lo som ve tho si khanin hianin atui ve em ani tia achum ei top te kan ei top te chuan kan ei fowa ma se ti hianin atui dan kha lo dang lam ve le no pangte te ei rong la bol ngai lo te po khanin in lo en chuanin tiang hianin artui han chhumula siam ol video kalak lain ka phone lo boil lawa he ka tel lai poron lang talawa I kan seinon lenga purun sen ka tela chuan dania ka tela chuanin chana hei lo thar ka tel boka chuan an trampar te ka tel boka chi te ajino te mar chamui te ka tela heng hi kan nei ker lo po in purun sen nen ringot po hianin atui em ani chuanin atom bera chuan hei tel mo edible oil kha alo tela hi du tam le tel tamanya hianin kan chaw polta khanin achum topa han ai khanin alo tui ve le thin ni mo atui dan kha lo dang lam ve le hianin artui bol chu kan lo nei tareng mai ni khanin achung mu du lo tep tan po khan tiang kan ti dip de kha chuanin achung mu kha san pa ei boy ngai lo ta ati hang em khanin thadewin kan chaw polanga mo thadewa chaw pol tur ni chung mu ta kha kan ti ke achung mu lo kha hianin achum top ai kha chuanin ei te lo nuam ve dewa ti ve zeu tan chuan thil tha ve tak ani lo ti ve ra cho ei tui vek ule